Zafir ma puyan lim kan du chuan lui kan du chuan hanin te kila kan nui maya atiang lo deuh hlak kha lim dan formula lungoi dan formula te pon yang chu kan sei dona chu tiang formula ngai am ni kan ti mai thema ko chu munde ben longai thala kan se sei hi khia thiam chuan a thopa kan sei tum mi kha thiam nga a formula khai lo man fu don ani chu ala lim na le lim lo na chuan lim lo na do ti na nia hi ya trong lam pang thiam deuh chun te chuan in a English chuan emo a khoi trong chuan ti han soivel soifia thei via wing ka nga ma ko chu ka tiam pang ka thiam velo wang ka thiam dan in lim na hi thil ania thil ka tiom se chu ama top ani lo ni entongan kholum le khowota te khin tun siam ta te khin tun siam hianin atifi azol thoina chu wang chun te khin tu le kan soenga kholum le khowota ngan lo ngai tai la kholum hi ma top ani lawa tir tu omani chu tiang se chung khowot hi ma top ani lawa tir tu oma khwalum chuan enge chan niang ama dum top ani si ro chuan ni asadu tu ko wang te pon ni theya tin kan na hmun ruam khami adik lo wang te pon ni theya chu tiang se chung khwa wo pon kan na hmun tlang sang wang te pon ni theya khang wang khani khwa te po kha alo vot theini chu je chu khwa vot top theilawa lum top theilawa tir tu chan thwina ni chu tiang se chuan mi hi a lim top theilawa a lom top theilawa tin a lungai top theilo boka lim na thlen tu lom na thlen tu manga ya tin lungai na thlen tu mangai bok ni chu kan khriat chuan enge lim na thlen tu chu kha kan khriat chuan le enge lim lo na thlen tu chu kan khriat chuan lim kan tu te chuan lim na thlen tu ha kan siam mai don lom tengo chu formula ho te in kan sei chulon ni ama ko chu soi olsom te soyang hini don chung lawa atak tak chuna haklu tuk thawa ma ko chu a formula kan khre thapoi mo ta ni lim na thlen tu chu nge ni ta ti ha kan en chiang jokin lim na thlen tu chu enge ni ang ngai to wa mo te eng wang kan lim thin eng wang kan lom thin mo he min nui satlia ni rin thin lung lim na lung oina khalo ngai to taw la tun tu ma kan se chuan mate kan lim ma kan lung oi thin kan ti chuan eng nge kan lim nei thlen thin kan thil nei te hian lung oina min pe thwin ani kan thil nei te hian lim na min pe thwin ani chu all some te in chu ai zau jok na soi thenga ama ko chu kan thil nei ten lim na min thlen thwina kan thil nei ten lung oina min thlen thwin ani ti ang khanin lo khai khom top photila chuan opposite che lim lo na le lung oi lo na kha enga tong local thwin kan ti chuan opposite che kan thil nei lo te kan thil chan te hian lim lo na te lung oi lo na te thlen thwin ani chu a cho na panhina te me te kan buina adot tu kan ching fel la ta ni kan sei non lenga kan thil nei te hian lim na te lung oi na te min pe thwina chu tiang che chung kan thil nei lo te hian lim lo na te lung oi lo na te min pe thwina ni thina te kan han tunga kan nu le pa te kan chana ke ma ni tunga thil bo a khan chu chun lung oi lo na min thlen thwina ma ko thil thak kan ne ba ik thak te kan ne ya tin enga ma thon thak te kan ne ya kha kan thil nei thak han lim na min thlen thwina ni chu ta chuanin adota kan kal leang khovela hian eng ma nei lo hi thei lo ni eng ma nei lo chu mi thian ni mai eng ma nei lo yom thei lo ni nun na tal kan nei tu ani kan khu se lo ni pon kan na nung da men kan ta dang tin eng mo kan nei hi kan nei ve kang chu tiang chi chuan ad opposite chia khowela hin thil zong nei hi thei lo ni tu ma hian eng kim hi nei thei lo khowela kan chung hian thil zong hi nei thei lo wa thil zong a chan thei lo bok ni chu chi chian ngai ta ni je chu nang ma kha hanin me bela thil zong hi inei don lo wa ama ko chu thil zong hi chan bok don lova nei nga chan chin poi neang nei nga nei lo poi neang chu ta chuan ni chan kan sei kha in nei lo ho khan enge a kon thlen kan ti kha lim lo na lung oi lo na kon thlen thwina chuanin I thil nei ho khan enge kon thlen kan ti chun lim na le lung oi na kon thlen ta mai ni chu ta chun lim dan formula kha a kon chuak ta ni chu khring nun formula te pawh kan ti theng chu lim dan formula limi du chuan I thil nei lampang khai en tamangai ta ni I thil nei lampang khai ngai tu tamangai ya ama ko chu a hak via wang thi na te han tok chi ta pheilang chun hak le zuan ama ko chu a hak wang khan a theilo ti na ni lo ni thil hi a hak sada wang in a theilo ti na ni ngai lo a theilo hi chu theilo ni maya ma se a hak sa kan ti chuan ti dan la ti na ni I thil nei ho khai ngai tu tam chuan kan thil nei chu nge kan min ke ma ni a kon thlen thun kan ti kha lim na ani lungoi na te ni chu ta chuan I thil nei te ngai tu tam chuan lim na le lungoi na khai nei mai don ta ma chu I thil nei lo te I thil chan te kha I ngai tu hem jok chuan olsom te in I lungoi lo nga I hlim lo mai don ni siang zan ngai na ya
i ho sai em te lampang kha poi mo lo ni internan thun kha chu ani chu nei thwa em lom kan ti mai theya kan nei thwat le nei thwat lom pang kha ni dawa ma ko kan thil nei te kha kan ngai lu thiam ngai da ni chu ta chuan nang ma kha in chu ta la i thil nei te thlir na sami le enge i nei ti lampang thlir na sami ni chuan lim na le lom na kha inuna a tam don ani ama ko chu i thil nei lo i thil chan ho te i nei ve lo te ngai tu na sami ni chuan inuna khan lim lo na tam don ani chu ta chuan hani ngai tu ta la komena khanin enge ini na kha kon puang chin ta lai i soidu chuan i soidu lo chuan ngai chuan lawa ka thil nei lo lampang ngai tu na sami ka lo ni rang lo male ti in khriat chu chuan komena khan on se ta la tin a ke chu ka van nei ang khop mai ka thil nei chun hi ka hlut thiama ka thil la nei hi ka ngai tu na sa thwina ni timi ni chuan komena ko kan se ta la chu ta chuan ka soinam leng to phak nan i thil nei lampang ngai tu na sa jok chuan mo inun pum pui kha i thil nei to sa i la ten i thil la nei te ngai tu na le lampang thlir na na hun mang tam jok ni chuan inun kha hle mang mi dang ti a in ma ko chu i thil nei to lo i thil chan te amo i thil la nei ve lo te ngot ngai tu tam le kha tiang ngai tu na pen hem mi ni chuan mi dang ti ai ni ilim lo jok mai thei ni ilim lo jok mai thei pon ni rawin ilim lo jok ang chu ni lim dan formula kan te chu ho te mai a pathian thuang jong chuan kai lu po a ram chhovi ma ko chu kan channel hi kan soi thrin angin ai en tu jong te mi zo ti zinga po pathian omring lo te pathian omring te kan im pol ven we to kan in thuk mai a thun khat te chu wang chuan in pathian thunga han kai lu po a ram lain a hemi channel hi an ka tiang lampang pathian chu soina channel kan ni dem lova mi jong huap so pathian omring ya ring love khang jong ina an pom thei tiwa ka tianga soi kan du thuna wangin a pathian thuang jong chong kai lu kan biang ma se kan kai lu ta thrin lo wanin ti kha khio to te khan lo kha thiam taw la la to na kan soi kha a kha thiam ho chuan lim dang formula khai mu chuak anga a kha thiam lo chuan kha thiam lo ni ta se ngun zokin ngai thak te po ngai to na man te po ngai ni me theya yo kha thiam ni chung comment na ma te khan kan soi da wala video dang kan mu lai ba ba nya he la moi he asen ka